Awle hei vawiin November ni 28 ni sawm ni 28 tiraw sanghnih 24 Lairam kan rawn thleng ve leh ta a nikum lamah khan press meet ti lai hmunah ngei hian kan nei tawh a chuan Pathian Lalram thu a kha kan rawn au pui a chu chu Government Lalram sorkar rorelna atanga lak chhuah tur a ni. Sakhaw thil a ni tawh lo ve. Sakhuana kha chu inbuatsaih hun chhung, hnam te min buatsaihna hun chhung atan a ni e tiin thu kan rawn sawi a. Chu chu ih hei ih Bible ah pawh hian kan hmu a, hnam tin tan hun bi a ruat sak a, an tan ramri te pawh a kham sak a tih tan chhan khan nikumah pawh kan rawn sawi tawh a. Kan hun bi ruat a kim ta tih kan hriat thiamna turin ramri buai, ramri te pawh a lo buai ta a. Vawiinnia ngat phei chuanin Mizoram pawh chu Mizoram tih theih a ni ta lo va, Central Reserve Forest Area a lo ni ta a ni. Chuvang chuan kan hun bi hi a kim hle tih hi a hriat theih a. Chumi mai bakah rorelna ah pawh India ram Constitution hian a tirte atangin bul a tan chho bek bek ang a. Nakinah chuan mi zawng zawng, khua leh tui zawng zawng te dan hnuai, dan pakhat hnuaiah kan awm khawm tawh ang a. Chu chu India ina Constitution a a lo dah ang khan tunah pawh Modi-a a rawn sorkar a, CAB, Constitutional Amendment Bill leh Citizenship Amendment Bill a rawn pass ta a kan tih kha. Chu chu hun biruat kan hnam tan chuan khawngaihna hun a kin ta, khawngaihna thuthlung hmasa a kha a hun a liam ta tih kha kan chian a ngai a. Ram rorelna ah pawh tribal kan ni tawh lo ve. Tribal nihna te hi claim claim tur a ni lo, buaipuia political issue ang te a I tih tih chi a ni tawh lo. A chhan chu India, India ram constitutional head hruaitu lu bera chu tribal nu a ni tawh kan ti a. Chuvang chuan vawiinniah hian i nikum lama kan thusawi i Ezra operation te kan ti a, a hmingah pawh chutianga chu i rawn chhunzawm leh zel kha a lo hun ta a. Tunah America ram Christian ram sorkar independent state hmasa ber America ram pawh an rawn inthlang fel ve leh ta a, khu khu sakawlh tui atanga lo chhuak aw khawmual atanga lo chhuak sakawlh kan tih ih mahniah pawh kan sawi fiah tawh a kha a ni a, chu chuan a hun hmawr tawp a rawn khawih dawn tawh a, chumi a tanfung chumi ang chiah dinhmun a ding India ramah keini hnam fate tan chuan Modi-a a lo lang bawk a, chutiang chuan hun biruat kimzia kan sawi tawh kha a ni a. Tichuan vawiinah chuan dan thu a ni e, Pathian lehkhabu, Lalpa lehkhabu kan tih hi Pathian lehkhabu thianghlim tia kan dah hi sakhaw lehkhabu ni lovin Pathian Constitution a ni tiin kan rawn sawi tawh thin a kha a ni a. Chu chu a nihna tak vawiinniah hian rawn puan chhuah zel a lo ngai ta a, hun biruat te a lo kim zel takah chuan Kumin April thla khan kan ram, kan hnam, kan zavai hian kan sakhuana te nen kan engkim hi dan thu ah kan lut tan ta, dan thu a lut tur kan ni e. Hei inneihna te pawh sakhaw thil a ni lo ve, dan thu a ni e. Pa Pathian nena kan inneihna tur, inneihna thuthlung Lal Isua Krista ina a lo dah sa ah pawh chumi Pathian nena kan inneihna tur, hnam te kan inneihna tura chu sakhaw thu ni lovin dan thu a ni e tiin a kawng kan rawn sawi tawh thin a, kan rawn sawi fiah zeuh zeuh tawh bawk a. Hei Lawngtlai hmunah ngei mai vawiin nia he Pathian Constitution rawn puan chhuahna hun kan nei thei tur hi a lawmawm ka ti em em a ni. Tichuan hei press handout kan tia paper te pawh kan han buatsaih leh a hmannia Serchhip ah kan nei tawh a vawiin nia hei Lai district ah kan han nei leh tur hi a lawmawm ka tia chuan press handout paper kan rawn buatsaih a kha kha kan han sem ang khan kan chhiar zuai zuai anga ka sawi fiah deuh pah bawk anga a pen hle ah a tan chhan bible chang dang te pawh a tul a nih chuan sawi zau hlekna te pawh ngai nih pawhin ka rawn zep zeuh zeuh bawk anga. Pathian Constitution bul tanna Pa Fapa Thlarau Thianghlim tia i Trinity kan lo tih thin a kha. India ram Constitution ah hian a awm ve a chu chu Secular Republic hmangin Secular Democracy hmangin mipui te siam he Bible Lalpa lehkhabu ina. Biakinah te kan puan thin Pathian kan tih a hi a pawm ve lova India ram Constitution tuna kan hman lai Secular Democracy chuan Bible in a Pathian a tih hi a pawm ve lo avangin Pathian dang a siam ta a chu chu Constitution a thu an rel ang ang Parliament rorelna ang ang hi kan Pathian thu chhuak a lo ni ta a, chu chu mipui siam a ni a, mipuite Pathian chu milem a ni kan tih tawh kha. Chutiang chuan secular democracy chuan Pathian Pathian dang Bible in a Pathian min kawh hmuh hi a pawm lo avangin secular chuan Bible sakhaw Pathian kan tih hi Pathian a ni lo, Pathian anga tih tur a ni lo. Sakhua zawng zawng an zalen anga Pathian pakhat an nei anga Chu chu rorelna hmun sang, Parliament rorelna hi a ni e tihna a ni ta a ni, India ram tan chuan. Chuvang chuanin dan thu a rawn ziak dang a, tichuan chutah pawh chuan Bible-in a Pathian kan tih ang chiah Trinity kan tih ang a kha, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim tia kan nei ang chiah a kha, Constitution chuan Sovereign, Pa dinhmun, a rawn dah a, Socialist, Pathian Thlarau, Leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng siamtu leh neitu, kan eizawnna te pawh neitu a kut chhuak Pathian Pa tha chakna thlarau a kha Socialism hi a ni a. Tichuan, Bible-ah dan petu leh roreltu pakhat chauh a awm tihlum thei a, chhandam thei a chu a ti a kha Fapa Lal Isua Krista tlantu a kha a ni a, chumi dinhmun, chumi dan a chu a ni a, chu chu dan petu a ni. Chumi dinhmun atan chuan Republic, Mahnia dan insiama ro inrelna, sorkar thuneihna, India-ah chuan kan Constitution a hi fapa dinhmun pawh a pe tel bawk a. Chuvang chuan Trinity a kha ti laiin India ram Constitution-ah hian Democra Secular Democracy kan tih lai takah hian a awm tel vek a. Chutah chuan Sovereign Socialist Republic nihna kha a pe a ni. Chu chu Trinity vawiinnia kan sakhuana zawng zawng pawha kan zawm thin a ni. Thu ah chuan kan zawm lo, kan sawi pawn kan zawm lo. Bible a mi vek kan sawi, kan nunphung leh kan khawsakna zawng zawnga kan zawm Trinity erawh chu India ram Constitution, Secular Democracy hmangin kan mipuiina an duh dan anga an siam Pathian a kha India Parliament rorelna zawng zawng kha Pathian dinhmunah kan thut tir ta vek a Trinity Pa a minung pathum kan tih ah khan khami awmkhawm a kan dah vek kha a ni. Chumi ni vang chuan tun hun hun bi a lo kim takah chuan he kan Bible zirtirna leh kan sakhuana ina Trinity a tih Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim kan tih taka kha Biakinah pawh kan zir thin kan Pathian thu a kha dan petu leh roreltu a ni bawk a, tlantu a ni bawk a, chumi Constitution zawka chu kan rawn tarlang zawk dawn a. Tah chuan khawvel mite philosopher kan tih ho theologian hmasa ho kha An fing em em a, Lal Isua hnawltute, Lal Isua duh ve lotute kan tih tawh kha nikumah press meet-ah pawh kan sawifiah thin tawh kha a ni. Chung hoin an duh loah chuan a thlen tur ram min tiam chiah kha he khawvel rorelna i India ramah chuan Parliament rorelna chu chuan a thlen tur ram tiamah i Lal Isuan ram min tiam a kha an dah ve tlat thung thung a ni an ti a kha. Chu takah chu Lal Isuan keimah kal lova kawng danga luhpui te chu ruk hmang te suam hmang te an ni vek e a tih kha. Chumi kawng chu politics hi a ni ka tia kan rawn sawifiah tawh a kha a ni a. Chuvang chuan Vawinia hian kha Pathian dan a kha Bible ah hian kan mifing ziaktu hmasa te theologian kan tih leh philosopher te hian Bible an remkhawm hian a tirte ah Genesis, Exodus, Leviticus tih ten an rawn dah diat diat ta a. Khawvelah chuan khami picture ang chiah tho khan, khami kalphung ang chiah khan Constitution an rawn ti ta bik a. Tuna kan hman lai hi chu Bible an tip ta a, library lehkhabu dah khawm te ti a ni mai a, a hlu lo. A hnam thlan, a hnam buatsaih, a fate hnen a rawn thlen chuan Pathian lehkhabu thianghlim tiin a hming pawh kan lo pe kher kher hi a nihna tak a title kan lo pe tawh a ni he hnam hian tiin nikumah pawh kan sawi lan tawh kha a ni. Amaherawhchu vawiin niah chuan kha a nihna kha khawvel tawngah chuan an dah lo va, Pathian nihna Constitution tih chu thu chung nung ber mipui zawng zawngina an zawm tur, roreltute pawhina an zawm tur a kha Khami dan awmkhawmna laia kha Constitution tih chu a ni. Mahse kan rinna kawngah chuan Bible hi. dinhmun sang ber a ni a, a aia chung nung a awm lo kan ti lawi si a. Mahse kan nunphunga kan zawm turin Constitution a hranpa khawvel rorel nan rawn dah chhuah hi. Chutah chuan Article, Section, Sub-section tih ten an rawn then thung a. Keini chuan a lehkhabu hmingin Genesis chapter chuti zat, bung chuti zat, chang chuti zat tiin min dah tir a, min chhiar tir thung a. Engkim mai hi felfai deuhin a inang chiah si a kha, a dinhmun inang chiah si a kha. A sawi dan hrangin an ti a, chuvang chuan sakhuanaah Bible zirtirna Pathian lehkhabu thianghlim, Lalpa lehkhabu a hi dan bu, constitution, a ni tih kan hriat theih lohna turin an thup bo fai ta vek a, khawvel mitena an rawn a hnung zuia an rawn ziah chhuan ve. He mi hi kan lal atan kan duh lo ve tia lehkha ziaktute kawlawm daw theihna a rawn tirh kal zel a chuan constitution a rawn duang chhuak ta a. Vawiinniah erawh chuan Kan Bible hi dan bu a nih zia rawn tarlan ve a ngai ta a, chuvang chuan khawvel tawngkamin kan rawn sawifiah ve leh thung ang a. Entir nan i a sawifiahna chu a phek hnungah khan a awm tho ta a, amaherawh chu thuma hruaiah tawite kan sawi zawk ang a. Hei Genesis chu lehkhabu hmasa ber a ni. Mosia lehkhabu te kha article number one ah dah a lo ni ta a. Mosia lehkhabu zawng zawng Genesis, Exodus, Leviticus, Number tih ho thleng khan Deuteronomy maw Deuteronomy vek thleng khan article number one a lo ni a. Amaherawhchu ziak bung hrang hranga then a lo ni avang khan ih article ah pawh chuan A, B, C, D, E in kan rawn dah ta a ni. Article number one A a nih chuan Genesis tihna, B a nih chuan Exodus, C a nih chuan Leviticus, D a nih chuan Deuter Numbers, E a nih chuan Deuteronomy tiang khan. Chu chu article number one A section subsection tih khan a sawi theih ta a ni. Engkim mai hi Bible Entawnin he Constitution hi an rawn siam chhuah vek a ni tih a kha kan sawi duh a ni kumah Constitution leh Theology kal kawp hi Bible duplicate mifing ten philosopher ten Bible entawn a an rawn ziah chhawn ve a ni ka tih thin a kha tun hunah chuan dan bu a nihna angin Constitution a nihna angin rawn sawi fiah a ngai ta a Pathian Lalram rorelna chu Government sorkar atanga kai chhuah tur Chu chuan Constitution a nei a, chu Constitution chu India ramah hian dan chungnung berah dah a ni tiin ka rawn sawi fiah tawh thin a. Chu chuan ramtiama a dah dan chungnung ber khawvel dan UNO te pawhin a dan chungnung bera an dah sa khawvel awpna thu India ram Constitution a awm sa chu Justice, Liberty, Equality, Tih a kha rorelna a ni a, mipuite ah chuan Integrity and Unity tih a kha, kha kha mipui nunphung, kha rorelna fel ina mipuite nuna a rawn hlui chhuah tur a ni. Chumi panga chu a kal kawp vek a ni tiin ka rawn sawi chu chu khawvel rawng khawvel dan zawng zawngah hian dan chungnung ber a dah sa a ni a. He hnam fate tan hian ram awp thu leh khawvel sawrkar zawng zawng awpna thu hi he hnam hian India ram Constitution atangin a la chhuak mai thei a ni, a hmang nghal mai thei a ni. Tuma sawi buai thei a ni lo. America pawn a sawi buai thei lo va, Russia pawn a sawi buai thei lo, UNO pawn a sawi buai thei lo. Memorandum nena kalpui pawh a ngai lo, engmah a ngai lo. Zalen taka kan kalna tur kawng a chu India ram Constitution ah He hnam fate tan hian dah sa in a awm e tih kha ram awp thu, Lal Isua pawhin ram awp thu vek a nih kha a rawn sawi. Mi tha tu emaw ram awp thu la turin khaw lam hla takah a kal bo a tih amah leh amah a rawn intehkhinna ah pawh a rawn sawi fiah kha a ni. Ram awp thu chuvangin ka va ngai em, Lalram ropui din thar leh lo thleng tur chu tiin kan sa a, chutah chuan ram awp thu la tur thangvan sangah kan tia mi kha. Khami hla te pawh kan neih kha. Ram awp thu la tura pa hnena min kirsantu kha ruk ruanga lo kal lehna chu vawiin nia thlaravin ruk ruangin a lo kal tawh. Kan hnamah, rorelna khawlah, kohhranah, khawtlang nunah, engkimah India ram Constitution-ah CAB leh i Citizenship Amendment Bill kan tih te, i Uniform Civil Code kan tih zawng zawngah te a bi a rawn kim tawh e. Kan ram pawh Central Reserve Forest Area a lo ni ta e. kan tih kha ramri pawh kan nei tawh lo tunah hian Chung zawng zawng hun bi rawn chhiar kimna chu kan thlen tawh avangin tunah hianin hei kan present out ah khan article number 4 section 12 subsection 30 to 32 kan tih khan bracket ah khan kan rawn dah kha. Mathaia bung 12 chang 30 atanga 32 tihna a ni. Kha Constitutional Amendment Lali chuan a rawn put luh Constitution Amendment tho a kha a ni. Tuna Uniform Civil Code te heng zawng zawng rawn introduce tura Modi-ana CAB a rawn khawih ang chiah khan Lali chuan dan kal lai Mosia dan atang khan CAB a rawn khawih ve ka tih kha ka sawi fiah thin a kha a ni. Mi tu pawh mihring fapa sawisel apiang te chu an sawisel a chu ngaihdam sak a ni ang. Tu pawh thlarau thianghlim meuh sawisel apiang erawh chu an sawisel a chu tun dam chhungah pawh hun lo la thleng turah pawh ngaihdam sak a ni lovang tih a ni. Kan Pathian thu kan Constitution a hi section pakhat atanga maw article A amaw khatiang atang ringawt a thu pakhat atanga kal tlang pawp ngai chi a ni lova, a kawppui a nem nghettu hi ziak dangah a dah zel thin a ni. Chutiangin kha article number 4 B section 3 subsection 28 to 29 chu chu Marka bungthum chang 28 atanga hnih kua te Article number 4C section 12 subsection 10 Luka bung 12 chang 10 tih ta. Khang ho khanin i kha tuna kan rawn chhiar chhuah taka kha a rawn nem nghet a ni. Chu chu tawi te in kan sawi fiah lawk anga enga tinge pa sawisel chu ngaihdam an ni ang kan tih chuan pa hun sakei bak nei term kan han ti thin a. Chu chu enga tinge pa an sawisel pawh an sawiselna chu ngaihdam an ni ang kan tih chuan tlanna thu lo thleng tur fapa hun atan khan Pathianin Pa Pathian chuan hun bi hun bi a la ruat a, Pa fapa tlantu a lo lan hma chuan i ngaihdamna hun a la pawt sei ta a ni. Chutiangin amah mihring fapa a lo kal a, mihring fapa sawisel apiang An sawiselnaah chuan ngaihdam an ni ang a ti leh a ni. A hun a lo thleng a, amah ngei pawh chu pa ina a thutiam a lo lang a. A ni a lo lan tawh chuan ngaihdamna hun a awm tawh dawn em ni, rorelna chu a keng kawh tawh mai dawn lawm ni tih a kha ngaihdan a awm thei a. A ni teh meuh tho mai. Mahse chutah chuan mihring fate hi tihmawh kan nei a, hriatna nei lo. Diabolana kan ngaihtuahna zawng zawng Eden huan atang tawh a, a thunun tawh sa kan nih avangin chumi min chhuah zalen leh tur chuan fapa sawisel pawh chu ngaihdam an nih theihna tur kawng a rawn hawng leh a. Pa atanga chhuak thlarau, tinungtu thlarau tak taka kha a lo thlen hma loh chuan fapa thusawi pawh kha an hrefiah thei chuang lo a, an zawm thei lo a ni. Chuvang chuan kha thlarau kha a lo kal zet loh chuan miin Pathian thutak an pawh thei tawh lo a ni. Thuthup a tam a, thil thup te hi Pathian ropuina a ni si a. Nimahsela chu thil thup te hai lan erawh chu lal ropuina a ni tih kha a ni ta a. Vawiinniah hian a hnuaiah khan number 4 D section 6 subsection 63 na Johana bungruk chang 63 tihna a ni. Chutah chuan tinung chu tu chu thlarau a ni, tisa chu engmah a tlak tlai lo. In hnena thu ka sawi te hi thlarau a ni, nunna pawh a ni, a rawn ti ta chat mai a ni Lali chuan. Chuvang chuan fapa hunah pawh an lo kheng bet a, a thu pawh vawiin ni thlengin a thu takah kan la luhpui lo Kristianna in khawvel mifing ten theology an tih hi kan innghahnaah kan la hmang a, Lal Isua thu innghah nan kan la hmang lo. Chuvang chuan ringtute pawh kan thi thin. Lal Isua hian thihna thu pakhat mah a rawn tlang aupui ngai lo va, nunna thu a ni. Tichuan, chu tinungtu tur thlarau a chu Pa thlarau, amah atanga chhuak a rawn zirtir thin a thu taka kha Bible chanchin thabu pali-ah kan hmu a kha. Chu chu ama thlarau In hnena thu ka sawi te hi thlarau a ni a ti a kha. Vawiinnia thlarau kan tih a hi chu Bethel thlarau te, mahni thinlung emotion thlarau te mai mai a la ni a. Chuan theologian ho thlarau kal lai zel a kha a ni bawk a. Chung ho chuanin vawiinnia min chawh nun ang angin kan la tal thin. Mahse pa atanga chhuak thlarau dik tak. Tinungtu Thlarau a chu kan Lalpa Isua Krista thu a dan thu a ni. Ka rorel chu a dik a ni a tih kha rorelna thu hlir a ni chuan a rawn sawi a ni. Ei tur nei chuan a nei lo hnenah pe ve rawh se tih te pawh kha dan thu a ni, rorel thu a ni. Chutiang chu ringtute kan awm dan tur min kawhhmuh, rorelna atanga hman tur, Government atanga tan tur article an ni tih kha kan rawn sawi fiah hmasa duh a. Tichuan a pahnihnaah chuan article number three, A, section 30, subsection 18, Isaia bung 30 chang 18 tihna a ni. Tuna kan Bible chhiar dan phungah chuan Lalpa chu rorel felna Pathian a ni si a. Khuiah nge Pathian kan zawn thin? Pulpit tlangah, revival speaker-ah, Pastor-ah, Kohhran Upa-ah, Sermon-ah, Tlangau-ah em ni Pathian kan zawn thin? Heng zawng zawng hi kan zawnna thin a hi. Mi zawng rawh u, in thinlung zawng zawnga min zawn hunah min hmu ang titu a kha. Kan zawnna kawng hi khawi lai nge ramhnuaiah Bethel-ah mi zawn thin? Lalpa chu rorel felna Pathian a ni. Rorelna fel, rorelna dik, government dik, sorkar dik, Lalka atanga thuchhuak chu Lal dan a ni. Chumi dan ang zela rorelna, ka dan thu te chu ka ziak sak rei rui a, hei a hmasa berah khan kan rah kha. Constitution Amendment Article Number 3 E Section 8 Subsection 12 chu chu Hosea Bungriat chang 12 tihna a ni. Ka dan, Constitution, chu ka ziak sak rei rui a mahse thil dang takah an ngai a ni. A dan a Constitution min ziak sak hi sakhaw thu emaw kan tia kan tlanpui lawp lawp a, a zawm a zawm tur a ni. Ka thu zawmtu chu tih zel a ni. Ka dan thu te inzawm chuan in nung ang tih te. Nangni ho hian ka thu zawm si lovin eng a ti nge Lalpa, Lalpa mi tih? Lal Isuan a tih kha. A thu zawm si lovin engah nge Lalpa kan tih reng? Kum hei leh chin eng a ti nge Lalpa kan tih? A thu i zawm loh chuan i tawngtai hunah pawh Lalpa ti tawh suh. Aw Modi! Aw CM Lalduhawm tiin i tawngtai dawn nia. Chu chu vote hmanga i Pathian leh i fapa, nangma thlarau nena i duhthlanna i siam i Pathian te an ni tih vawiin nia i hre dawn nia. Biakinn a inkhawm pawhin Aw Lalpa tia i ka i ang dawn a, Bible in a Lalpa min tia hi i address dawn a nih ngai chuan a thu zawm ang che. A thu i zawm loh chuan enga tinge ka thu zawm si loin Lalpa, Lalpa min tih a ti a kha. Chu chu kan thut ka kan ngaihtuah kan hriat a hun ta a ti a kha. Tun i November ni 15 khan Serchhip tlang atangin kan rawn puang chhuak tawh a. Vawiinnia he lai ram atang ngei mai hian kan rawn puang chhuak nawn leh a. Chu chu hnam tena kan zawm tur a ni tawh. Dan thu ah kan lut tawh kan tih a kha a ni. Kumin kum tirah pawh lemchang simna tein kan kal a. Lalpa hnenah kan hawi kir te pawh kan ti a, chutiang chuan Lammualah programme te pawh kan siam. A der vek a nih avangin thihna in kan hnam min hrut dawn ta. Nasa takin kan thi dawn, kum dang aiin kan thi nasa dawn, chhiatna tam tak kan tawk tawh dawn kan ti a kha. A takin a lo thleng zel a ni. Dan thu ah kan lut tawh tih kha hnam fate hriat atan vawiinnia kan puang thar leh ni sela. Vawiinah hian Lalpa in Pathian chuan heng dan leh rorel te hi zawm turin thu a pe che u a ni. Chuvangin in thinlung zawng zawng leh in rilru zawng zawngin pawmin in zawm tur a ni. Sakhuanaah chuan kan pawm, kan awih, a tha kan ti, kan neih pawh kan seng so ngam, a zawm leh A tak taka nunpuina ram erawh chu a luh theih loh. A zawm laia kha nunpui ram a kha khui lam dan nge kan zawm kan tih chuan political constitution roreltute thuchhuak zawng zawng kha kan zawm tawp. Chu chu Pathian lem milem chibai bukna leh milem Pathian rawngbawlna a ni tiin kan sawifiah tawh thin kha. India ram constitution Bible duplicate Bible lem Chumi ina mihring a rawn tar chhuah chu milem Pathian te tiin Bible chuan a sawi fiah ta a ni. Chu milem Pathian te thu chu vawiinnia kan zawm hi a la ni ta a. Vawiinnia he lai ram district atang ngei hian hnam faten kan Lalpa Isua Krista Bible a kan hmuh dik taka hi chanchin thabu palia kan hmuh leh kan Pathian lehkhabu thianghlima Pathian kan tih leh a thlarau kan tih a hi. A thu amah kan ring kan tih nih chuan a thu kan zawm a lo hun ta tih a kha vawiin nia kan han chhiar chhuak ni sela. A dawt leh tu a anpui tih kha a awm a ka ti lai khan. Article number 4A section 22 subsection 37 atanga 40 Mathaia bung 22 chang 37 atanga chang 40 nangmah i inhmangaih angin i vengte i hmangaih tur a ni. Nangmah i inhmangaih angin i vengte i hmangaih tur a ni. Tichuan hei thuruat a lo awm leh ta a, Article number 4A section 7 subsection 12 Mathaia bung sarih chang 12. Thupek rawn chhuakah chuan Nangmah i inhmangaih angin i vengte i hmangaih tur a ni, tih a ni a. Chu chu zawm thiam a har ta a, thu thu dah thu pek a lo ni ta a. Engtin nge ka thenawm khaw vengte ka hmangaih ang? Inngaihzawnna lam rawng te pawh mi tam tak chuan kan lo ngaihtuah tel a ni maithei kha hmangaihna kawngah khan. Mahse chutiang a ni lo va. Thenawm khawvengte kan hmangaih dan tura chu thuruat tih hian a rawn sawi fiah ve leh thung ta a. Thupek a awm a, thuruat a awm bawk a. Commandment a sap tawng chuan i khawvel constitution ah chuan article thupek an rawn chhuah, DC ten thupek an rawn chhuah a. Hetah i a zawm dan tura chu i khawtlangah khawtlang hotute leh sorkar hnathawk ten lehkha leh paper nen i thil form fill up a ngai nih pawn a tih dan tur te min lo hrilh leh thin a, chu chu thuruat a ni. Chu chu i statutes a ni. Commandment a awm a, chu chu thupek a ni. Chu thupek zawm dan tura chu thuruat a awm leh a, chu chu statutes tiin i khawvel constitution danah chuan dah a ni a. Chu thuruata chu a zawm dan tur a chu ni ta a. Thil engkim miin inchunga an tih a, In duh tur ang apiang chu midang chungah pawh ti ve rawh u tih kha thenawm khawveng te, mahni kan inhmangaih anga thenawm khawveng te kan hmangaih dan tura chu a ni. Mi in kan chunga an tih kan duh miah loh tur chu tih loh phawt tur, mahse chu chuan hmangaihna a la hril pha lo, in lak hranna khami ah khan i tawp a nih chuan in inkar ramri indaidanna i siam hret hret anga, Maw? In inpawh lo hret hret ang a, mi pawi i sawi lohna turin i inthiar fihlim a ngai thin ang. Chu chu Diabola hmanrua a ni. Chu chu theologian hovin hmangaihna ti laia i vengte i hmangaih tur a ni tih thupek an sawifiah dan theologian ho thlen chin a nih chu. Thenawm khawvengte pawi kan sawi palh ange tih hlau reng renga invengin an inla hrang a, an indai dan khep khep a. Chutah chuan hmangaihna a la tel lo. Mi in an tih a kan duh tur, kan chunga an tih a kan duh tur kha midang chunga va ti hmasa tu. Kan lawm zawng taka kha mi in ka chungah ka lawm zawng ti se kan duh anga kha midang chungah ti hmasa tu kan nih a ngai thung a ni. Chu chu Lal Isua zirtirna, kan Pathianin hmangaihna, thenawm khawvel te kan hmangaihna a tih chu a ni. Khawlaia i kal a, i duh loh zawng tak i lo tawng a. Chutih lai chuan mite tanpui i mamawh a, tanpuitu i mamawh. Tanpuitu i hmu kher lo a ni maithei. Nakinah i inngaihtuah chian hunah chuan tanpui ngai awm i hmuh apiang te i tanpui hunah nang pawhin i mamawh hunah chuan an tanpui ang che tih kha i rawn chhiar thiam hunah chuan chutah chuan vengte Mahni kan inhmangaih anga vengte hmangaihna kha a lo piang chhuak dawn tan chauh tihna a ni. Chuvang chuanin tanpui ngaite pawh tanpuitu, miin enge an mamawh, keiin ka mamawh laiin eng angin nge ka mang an thin tia khatiang anga miin ama chungchanga a harsatna a mang an thinna te a ngaihtuah chhuanga a ngaihtuah chhuah changa ngaihtuah chhuakin Mi chutiang ang a va hmuh chuan a va tanpui khan chu chu i hmangaihna, mahni inhmangaih a anga vengte hmangaihna lo lan chhuah tanna chu a lo ni ta a ni. Chu chu a ni, nangmah i inhmangaih angin i vengte i hmangaih tur a ni tih a khan i a step a kalpui dan tur, a hman dan tura chu thuruatah khan a lo lang ta a ni. Chu chu thil engkim miin inchunga an ti tih a, in duh tur ang apiang chu midang chungah pawh ti ve rawh u tih kha hmangaihna a ni. Hmangaihna in veng te a ti khaw lo ngai lo va, chuvangin hmangaihna hi dan zawh famkimna. Law of Liberty. America ram sorkar pawh a lo din chhuah President thar te hian Our Liberty tih te an rawn hmang thin. Pathian dan hi an rawn copy ve a, khawvel finna philosophy hmangin Pathian thu ang ni si lovin an rawn hmang thin a, chungte pawh chu nakinah tawite kan la sawi lang turah ngai ta ila. Hmangaihna hi dan zawh famkimna a ni. Vawiinnia dan zawng zawng khawvel dan zawng zawng laka i fihlim a, zalenna dan dan famkimna ah i chuan a, tlanna famkimah, taksa tlanna, thihna awm tawh lohna ram tlanna famkimah i luhna tur chuan he zalenna famkim dan dan famkimna hi i zawh hmasa ka ngai a, chu chu Lal Isua'n min kawhhmuh a kawng thu kha a ni, hmangaihna hi dan zawh famkimna a ni tiin kan hmu a ni. Chuvang chuan Lal Isua'n lo inhmangaih theuh rawh u, lo inhmangaih tawn theuh ula, in inhmangaih chuan mi in ka zirtir te in ni tih an hria ang. In inhmangaih chuan mi in keimah min ringtu tak tak te in ni tih an hria ang. Vawiin nia Paul kohhran pawh ni rawh se, khawtlang nunah pawh ni rawh se, Lal Isua ringtu inti theuh inhmangaih si lo vek nung hi bawhchhiatna sakawlh sakawlh note te vek kan ni tih hi kan hriat a ngai. Chuvang chuan Lal Isua zirtir ni tur chuan kan inhmangaih tlang dial dial tur a ni. Tlin lohna nei chu kan tuam hlawm tur a ni. Kan sawiselin kan ti rethei tur a ni lo. Kan tuam hlawm anga kan dawm kang anga kan thiam ang tawkin chutiang ang chuan i kan ti zawk tur a ni a. Mite diriamtu leh sawiseltu ni siin Lal Isua ringtu inti te hi Ring lo mite aiin an sual zawk a ti kauh mai a ni. Johana lehkhathawnah te, Jakoba lehkhathawn te kan chhiar chuan kan hmu ang. Ring lo mi aiin an sual zawk. Hindu, Muslim te ai pawn an sual zawk. Chuvang chuan heng dan thu te hi kan bih uluk a, kan zir ngun a lo ngai ta a. Tichuan note kan han dah a, kha tuna kan thuruat tihah pawh khan a nemnghehna article number 4C, section 6, Subsection 31, Luka bungruk chang 31 te khang te pawh kha nem nghettu an lo awm zel. Chu chu i Pathian thu ah chuan Lalpa lehkhabu ah zawng rawh u, kim lo reng reng a awm lo ang, kawppui no nei lo reng reng a awm lo ang a ti. Kawppui an rawn nei zel ang a nem nghettu a kha. Thuhretu pahnih, pahnih tal an awm a ngai. Chuvang chuanin thuhretu, thuhriatpuitu an lo awm zel a ni. Article number 5 A A 1 section 13 subsection 10 to 12 Rome bung 13 chang 10 atanga chang 12 hmangaihna in vengte a ti khawlo ngai lova chuvangin hmangaihna hi dan zawh famkimna a ni tih a kha nichina kan rawn sawifiah tawh kha a ni. Pathian thu chuan nem nghettu a nei zel. He ti laia mi article, subsection, section kan tih kha hetah article dangah, section dangah a lo awm ve thin ang. Nem nghettu a nei zel, hriatpuitu a nei zel tih a kha i a dik zia Lalpa thu chu fiah a ni tawh. Amah ringtute tan phaw a ni tih a nih kha. Tichuan article number one, B section 23 subsection 1, article number one, B kan tih chuan article number one A ah chuan Genesis a nia, B ah chuan Exodus. Exodus bung 23 chang khat tihna a ni. Thuthang dik lo chu i sawi chhawng mai mai tur a ni lo. Thuthang dik lo sawi chhawn hi he Zo hnam fate ah hian a van tam teh lul em vawiin ni ah hian. Pulpit tlang rawngbawltu leh sakhaw hotu leh sakhaw mi, sakhuana ah committee leh sub committee, a pawl anga hmalakna ah a hruaitu leh a hotu, chuta a member te leh a khua leh tui a a member hrim hrim te kan ni tlang vek a, awm lohna kan nei mang lo vek a ni Zofa te hian. Chuti chung chuan thuthang dik lo hi kan va sawi chhawng nasa in A dik lo sa kha kan duh dan ang zawkin kan van pun tir belh nasa teh lul em vawiin ni ah hian kan hnam hi kan in enfiah a ngai. Dawt thu pawh pawisa lo mahni ngaihdan ang anga duh ang anga mi thu pawh lo belh chhah thin hnam kan ni. Chutiang ang Pathian be mi, milem be mi Pathian kan lo ni zo ta. Chuvang chuan vawiin ni ah hian heng dan thu te hi uluk taka zira i bih chian a lo ngai ta a. Article number 2 J I section 4 subsection 23 thufing te bungli chang 23 tihna a ni. Thil dang zawng aiin i thinlung veng tha rawh, nunna lo chhuahna a ni si a. I thinlunga i ngaihtuahna ang Lal Isuan hetah a article ang zawng khan Luka ziak bungruk chang 45 te, chu chu Constitutional Amendment Article Number 4C Section 6 Subsection 45 kan ti. Luka bungruk chang 45. Mi tha chuan a thinlung robawm tha ata thil tha te a theh chhuak thin. Misual chuan a thinlung robawm chhia ata thil chhia te a chhuah a theh chhuak thin. Thinlung a khat liam chu ka in a sawi chhuak thin. I thinlung veng tha rawh a tih tak a kha. Nangmah atanga thu lo chhuak mi hnena i sawi chhawn. Tunlaiah chuan hei phone kan nei a, WhatsApp te, FB te leh thil dang dang kan nei a. I kut zungpui emaw i kut zungchalin emaw a type chhuah zawng zawng kha i hmui a lo ni tel vek tawh a, i thusawi. I thinlung a khat liam a kha i sawi chhuak thin. Chu chu nunna lo chhuahna a ni tih i hria em? I nunna chu khatah khan i thu chhuakah khan a innghat. Mite chhiatna tur leh mite tichhe zawng leh mite chanchin chhia ringawt sawi thin i nih chuan chu chuan nangma nunna ngei kha a la dawn. Chu chu kan hriat a ngai ta a ni. Thlanah i liam ngei ngei ang. Mite malsawmtu, mite hmangaih a, i chunga mi inti se i duh anga midang chunga ti ve thintu, rilru tha, mite chunga rilru chhia ni loa rilru tha, robawm tha thehchhuaktu, pe chhuaktu, sawichhawngtu, fak tul te fak hun a awm a. Mitena an fak lo pawh fakna tur tlem te i hmuh chuan an chhiatna tam tak aia an thatna tlem te i hmuh chanchin chauh sawi thintu chutiang mi i nih chuan Lalram rorelna nikumah ram inthlan khan a intan tawh kan tih kha Government pahnih a piang kan tih kha pakhat chu vote thlak Government vawiinnia Assembly thutpuitute hi an la ni a. Mahse vawiin nia ti laia press meet a lo thu te hi vote thlak miah lo a Lalram government lo pianna te leilung danah pawh nomination file a kal tlang vek India danin a lo a lo hnar miah lo vote thlak lo a chu Lalram chu lo ding tur a ni leilung danah nomination official in kan rawn ti fel a ni kan tih a kha vawiin nia a ding reng. Hnathawk lovin inbuatsaihna hun tha zawk neiin hun khaihlak kan nei a, tun hun November thla atang erawh chuan chu government chuan hma a la tan ve tawh a, hna a thawk ve tan tawh kan tih a kha tuna mi hi a ni a. Chuvang chuan Lalpa dan thu te chu chhiar chhuahin a lo awm ta a, Operation Ezra kan tih a kha. Nikumah Operation Ezra tih kan tar a banner ah te pawh a awmzia chu, Judate saltang Babulon saltang an chhuah khan Temple te an han din that leh a, rorelna te an han tan dawn khan Ezra chuan dan bu, Pathian dan bu a chhiar chhuak a ti a nih kha. Chuvang chuan nikum a Operation Ezra kan tih kha tunah November thla kumin hian a takin kan rawn kalpui tan ta a keimahni pawhin Pathian lam Lalram rorelna ah chuan kumin kum tir atang khan rorelna chu a kal reng. Mahse keimahnin thuchhuah kan siam lem lo a, vawiin erawh chuan thuchhuah kan rawn siam ve tan ta a, dan bu Operation Ezra chu a takin kan rawn hmang ta a ni. I thinlung robawm tha atanga i ro tha, thil tha, thu tha chhak chhuaktu nge i nih? I thil i thinlung robawm chhia atanga thu chhia, thil chhia, ro chhia chhak chhuak thin. Chutah chuan in hmaah Nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia a tiang chiah khan kawng hnih chiah zawh tur kan nei. Thihna kawng nge nunna kawng tih a kha vawiinniah chuan kan chhiar a lo ni ta zel ta a ni. Chuvang chuan kuminah pawh kum tira kan sawi ang khan thihna in nasa takin kum dang zawng zawng aia thihna te leh chhiatna ten min rawn nang ching ta kan hnam chu kan tih kha a takin a lo thleng mawlh mawlh a ni. Tichuan article number 4A Number 5 A section A1 section 12 subsection 2 rawm bung 12 chang hnih tihna ni. Tuna mi hi constitutional amendment ami vek khan ni thung ta ni. He khawvel dan kan tih hian khawvel dan chu political constitution hi a ni. Khawvel dan chu mihring number a ni a, mihring te ziah chhuah 166, mihring number, mihring finna leh hriatna atanga ziah chhuah khawvel dan, he khawvel dan constitution. Democratic Republic kan tih bik a hi. Hetiang ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu inhriatfiah theihna turin in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Political Constitution hmanna hmasa ber chu America a ni. Article number 5, H, section 12, subsection 11, Thupuan bung 13 chang 11 tihna a ni. Khatah khan sakawlh pahnih kan hmu a, tuifinriat atanga lo chhuak sakawlh kan hmu a, tichuan khawmual atanga lo chhuak sakawlh kan hmu bawk a. Chu khawmual atanga lo chhuak sakawlh chuan ropuina atan ki pahnih a nei a, chu ki a chu Sakawlh ki a chu Beram no ki ang pahnih ki pahnih a nei tih a nih kha. Mahse Beram no a ni a, chu Beram no chuan ki pahnih a nei a, a rawn ti reng reng lo. Chu sakawlh chuan Beram no ki ang ki pahnih a nei a ti. Beram no a ni lo a, sakawlh a ni a, mahse Beram no ki ang kha a nei. Chu chu enge kan tih chuan tun huna Beram no ki ang a tih a chu Kristianna hi a ni pakhatnaah chuan. Kristian sakhuana chumi hmang chuan tunah Donald Trump-a pawn Bible Pathian zirtirna a tia an sakhuana religion atanga i zawm tur angin religion theology ina a lo zirtir ang zawm tur khan tunah hian Donald Trump-a chuan a hruai mek a, tlukna nasa leh zualah Kristian Lal Isua ringtute tlukna nasa taka min hruai luttu tur sakawlh kha a ni. A ki chu Kristianna sakhuana hi a ni tih a kha an sawi duh a. A ki pakhat leh chu rorelna fel Bible in a tih tho justice a kha. Justice bawk an rawn hmachhuan leh dawn. Tichuan our liberty te a rawn tiang a, mahse hmangaihna reng reng an nei lo, an nun rawng em em tih kha kan hria ang a. Tichuan Bible zirtirna Lal Isua zirtirna ang ni lovin khawvel philosopher te zirtirna angin an rawn kal ang a, chu chu Beram no ki ang ki pahnih a tia kha a ni. Sakhuana chuan theology hi Lal Isua zirtirna ni lo. Khawvel mifing philosopher ten theology an ziah chhuahna atanga kalna a ni a, chu chuan ram pawh a la chak a, chu chu a ki pahniha a rawn hmang dawn. He kan ram sorkar pawh hian chu chu a hmang mek a ni. Sakhaw hotute nen tih eng eng emaw pawh khan sakhaw hotute committee ah te pawh an rawn dah nualin ka hria. Khatiang ang chi committee te pawh kha an siam a nih kha. Chutiang ang chuan he sakhuana hi an chakna atan an rawn hmang dawn. Chung chu sakawlh lo lang tur a hmawr bawkna tak tak a kha a hmawr bawkna an ni tawh tih a kha kan hriat a ngai a. Chuvang chuan Pathian Lalram dan bu zawkah hian a nihna ang taka kan zawm theih nan vawiinniah hian nikum December, November vote thlak atanga i vote thlak miah lova democracy ni miah lo Mipui siam ni lovin chung lampang a point-na atang zawkin chung lam hriak thihna kan hmuh tawh Johana lehkhathawnah kan chhiar thin a kha. Chu hriak thihna kan hmuh atang chuan he Pathian dan hi kumin November thla atanga hman tan turin he Lalram hian a dan thu a rawn puang chhuak a, he Lairam khawpuiah kan rawn puang chhuak thei hi Lalpan i rem a ti a, a duh thu reng a ni a, Lalpa chungah kan lawm bawk a ni tih kha tunah kan sawi duh a ni. Tichuan, tuna kan sorkar hi Kristian ram political constitution a hnuhnung ber hnam leh ram kan ni thung. America khu a hmasa ber a nia. Tuna kan ram constitution hi, tuna kan ram i sorkarna chelh mek tu hi ti mai ang, kan sawi dawt mai ange. Pathian manifesto a tirte atanga rawn aupuitu, Pathian constitution rawn aupuitu, Justice leh Liberty Assembly House ah pawh rawn au chhuahpuitu awm chhun mla kan neih thin. Political leader kan neih chhun a ni. Chu chu kan hnam hi he Kristian ram rorelna politics hnuaia ro inrelna ram hnuhnung ber hnam hnuhnung ber kan ni. A hmasa ber Kristian ram political constitution duang chhuaktu nen inkungkaihna thuk tak Kan thlarau lamah a awm a, kan ram sorkar hi rul note, sakawlh note a ni ve tih ka sawi a ni. Pathian manifesto pawh Hindu Pathian manifesto atana kan hmanna, Hindutva a lo len zel nan a kawng sialtu a ni ve mek. Pathian mite tan fimkhur a tul zia ka sawi a ni. Pathian Lalram dik tak chu Lal Isua zirtirna leh Bible-a rorelna a pian dan nen a inmil thlap tur a ni. Democracy a ni lo. Democracy chu IN, Aisan, thum vawr a ni a. Chu chu he in va luah tur rama mite chuan chutiang tih chu an ching thin a. Nangni erawh chuan in ti tur a ni lo. Chung thil tih chu i Pa in Pathianin, Lalpa in Pathianin a duh lo a ni. Nangni chuan in ti ve tur a ni lo, a ti. Democracy, campaign, manifesto, puanzar, mite inthlem, a tawpa vote thlak hmanga thum vawr a hi. IN Aisan thum vawr a ni kan tih tawh thin a kha. Chu chu Lalpa kan Pathianin a duh lo. Chuvang chuan vawiinnia i engtin nge tih kha Bible changah khan insual te inhawisana engtin nge ni Chronicles a min kuat chhuah thin kha. Ka hming pu ka mite chuan inngaitlawm a. An tawngtai a, an awm dan sual te an hawisan chuan van atangin ka lo ngaithla ang a, an sual te chu ka ngaidam ang tih kha kan chhang chhuak thin. Sual i hawisan tur chu democracy te a ni, republic te a ni, khawvel constitution, khawvel dan roreltute thu a thu a awm te hi Kohhran chuan roreltute thuak thuak awm hi Pathian thuawihna a ni a tiin an rawn puang tawh. Mahse kha ka Bible zirtirna atang chuan he Pathian Lalram dan roreltuten an hman chauhin a ni. Naupangte u Lalpa ah chuan in nu leh in pa te thu zawm rawh u. Lalpa ah a nih si loh chuan zawm tur a ni lo tih pawhin nia ka puang nghal bawk a nih chu. Article number 1B section 20 subsection 4 Exodus bung 20 chang ni milem siam chawp leh thil a anpui reng reng chung lam van ami emaw hnuai lam lei ami emaw lei hnuai lam ami tui lei hnuai lama tui ami emaw i tan i siam tur a ni lo he thu hi vawiina kan political constitution hi a ni sovereign socialist secular democratic republic Sovereign Socialist Republic Pa Fapa Thlarau kan tih a kha, Trinity kan tih a kha, Pathian anpui leiah Constitution siam chawpin a anpui Pathian dang kan insiam ta. I siam tur a nih loh kha. Politics hmangin vawiinniah chuan Pathian dang Pathian anpui kan insiam a ni. Chu atang chuan chu chu a ni kan sual kan hawisan tur a chu. Democracy hmangin chu Pathian chu kan nem nghet a, i kalna apiangah ka zui ang che, i chi te chu ka chi te an ni ang, i thihna apiangah ka thi ang ti a kan zui a chu. Vawiinniah chuan political constitution hi a ni. Chu chu kan Pathianin a thik em em a, a anpui. Amah Bible a Pathian nung, Pathian tak, hming chhal reng si a, kan nun leh kan thil tih zawng zawnga Pathian lem kan insiam thin a hi kan Pathian thik tuchhiatna kan lut ta kan tih kha a ni. Chu chu vawiinnia khang hoa kha a pawimawh zual kan han sawifiah chu ni ta sela, tichuan kha phek hnuhnung berah khan khang Constitution leh Article kha a sawifiah deuhna kha tilai khan kan rawn dah a, kha kha chu nangmahnin in lo bih chian ve a, in lo bih zui ve ang a. Tihah khan thu dah dah ta mai la, khang kan thil sawi atang khan eng emaw zawhna te awm thei a ni a, chungte chu hun lo hawng ta ila. Khatiang anga va inhrilhfiah a va inzirtir kha kan ni lem lo va ti mai ang. Kei nui ho tan phei chuan a va hriat tak sen kha a ni lo va. Marawh chu kan hriat duh ber chu tun tumah hian ka hianin i rawn tlang au pui taka hi. Hei entir nan khawvel tawp a hnai tih te, into a thleng dawn tih ang chi te khan tlang au pui thin te khan awm ta. Khatiang deuh hlek khan a eng thupui ber a hi ve. Tun tumah hian i rawn tlang au pui tih laiah kha ka hre chak ve leh deuh hlek a. Ni e. Ni e, khawvel tawp a hnai Lali chuan lo kal leh dawn tih te emaw thim a thleng dawn tih emaw maw indo a hnai indo pui maw chitin reng mai kha tlang au hrang hrang kan awm a heng ho hian an tih tur an hma zawna Lalpan a pek a chu mipui ten he Lalram thu leh ama Lalram rorelna ama dan thu te. Chumi lamah chuan kulhpui inhumhimna a awm a ni tih a kha an hriat a. I Lalpa hming chu kulhpui a ni. Mifel chu a tlan lut thin a, a him thin. Rorelnaah chuan inzingah a tel zel si a, Pathian government rorelna, constitution-ah hian Pathian a awm a, a thu-ah, a dan thu-ah Pathian a awm. Lalpa chu rorel felna Pathian a ni tih te a ni a, Pathian kan zawnna tur, kulhpui kan tlan luhna tur chu a dan thu vawiina kan rawn chhiar chhuah hi a ni ta a. Pulpit tlanga an sermon-na pawh khawvel tawp Lal Isua lo kal leh dawn an tih zawng zawng a hi. Bible zirtirna chuan engkim siam that hun a thlen hma loh chuan vanin a kawl rih tur a ni tih kha awm leh a. Siam thatna hun lo thleng tur Pathian Lalram a kha chumi thu a dan thu atanga siam thatna lo thleng mek a hi. Tuna kan hman tan mek ni kuh kumin kum tir atang ti tawh mai ang i khatianga sorkarin bul a han tan chiah atanga i he Lalram pawhin a bul tan ve tho a kha Pathian rorelna kha khatah khan a awm a, kan himna tur chu he dan leh a thupek vawinia kan rawn chhiar chhuah hi a ni. Mite chuan an auna tur zawn an au mipui kaih harh nan mi miten Lalpa lam an hawi theihna turin kawng hrang hrangin an rawn au ang. Hei, mahni lawkah i Pu Zairemmawia te, Pu Tlankima te ho te pawhin Vanapa Hall-ah te, khutah Amveng Field-ah te, chutiangin midang te pawhin i programs an lo nei a, Zoram pum huapin, hnam huapin an tia tikhan i tin hemi thuthlung zawnah pawh i sial te nen hunpui an hmang a, an khawih sup sup tawh a. Khang kha hnam ten Lalpa dan thu kan hawi theihna turin hun bi a kim tawh a, hun thar kan chuangkai dawn tawh e tih an rawn auna kha. Keini chuan kha hun thar rawn chuangkai tura a dan thupek hun thar dik tak inngahna tura lungphum a dan leh thupek mi rawn inngahna tura kha rawn inngahna kha kan rawn aupui ta thung a. Tunah hian dan thu thupek zawng zawng a kha chhiar chhuah a ni lo a. Mahse kan thinlung ram a hi buatsaih leh hmasak kan la ngai tlat mai ni kan rinna kawngah pawh hian. Pathian kan hriatnaah hian kan chhungril nun hi buatsaih thar leh a ngai a, hmangaihna nei lo kan ni tlat mai a. Pawn lama kawr mawi tak tak leh fai tak tak nen fai taka inbel a, I kuva ei lo a hmeichhial zuk lo amaw zu rim nam lo amaw a, khatiang anga fel fai taka lan ah khan kan in el thin a, khang kha Farisai te felna a ni a, Farisai te thianghlimna a ni a, Lal Isuan in thianghlimna in Farisai te leh lehkha ziaktu te i felna a khum tur a ni a tih tak a kha. Chuvang chuan vawiin nia Lal Isuan thianghlimna a rawn zawn hi chu thinlung chhungah rilru chhungril, thinlung kutzia, Hmangaihna nun kan nei em? Remna leh dawhtheihna te, thuhnuairawlhna te, mite nena thuhnuairawlh taka nun ho theihna te, mi nichina kan sawi tawh ang khan kan thinlung robawm atang chuan thuchhia leh thu tha a awm a, robawm chhia leh robawm tha a awm a, a tha hlir phawrh chhuak mi kan ni em tih a kha. Chu chu thianghlimna Lal Isuan a rawn zawn a kha a ni ta a ni. Mi hi felfai takin awm se la mahse a thinlung a bawlhhlawh si chuan tual that tup tup tu buru tak tak te pawh hi film ah te pawh kan hmu thin. Khawlaiah mi zingah an inchei chuan an smart lutuk an nalh lutuk maw? Mahse khatia khan thiam takin mi an that teuh thin. Midang pawh hmanrua thah tirtu tur tam tak an nei bawk thin. Film ah te pawh kan hmu thin. An smart em em an ropui lutuk. Khatiang ang kha tual thattu tam tak an awm a ni. Pawn lam lan dan ni loin chhungril ami hi a ni Lalpan a chhiar dawn tih a kha. Chumi atana inbuatsaihna hmangaihna thu a kha. Miin i chunga an tih ai duh tur ang bawkin mi chungah ti ve rawh tih hmangaihna nun hona tur hnam te kan nun ho dan tur hmasa kan thinlung ram chhung tih thianghlimna thu a kha vawiin nia thu hmahruai atan dan thupek angin kan rawn kalpui hmasa a nih chu. Chu chu kan rawn aupui chu chuan dan angin Vawiin nia Lalpan rorelna keini chu thupek chhuahtu thu te chhiar chhuaka mite mipuite hnena tlang aupui hrilhtu kan ni ta mai ta a, chu chu media kal tlangin kan rawn aupui thin anga, mahse a taka rorelna lek thintu tur kan Governor chu Thlarau Thianghlim a ni. Pentecost ni ah pawh Governor chu Thlarau Thianghlim a nih kha. Petera ten thu an sawi a, a nem nghettu, a ti nghettu a chu Governor a ni. Chu chuan a rawn nem nghet zat zat mai a ni. Khatiang zel khan vawiin nia kan Governor chu sawti laia i LG ka ti i Governor compound a thu thin kan Governor tia kan address mek mipui siam sorkarin India ram sorkar central in a rawn dah chhoh a saw a thlarau thianghlim a saw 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 kan thlarau a ni ve lo. Saw chu khawvel philosopher te leh an Hindutva thlarau ang anga rui nem nghettu a nih saw. Keini Thlarau Thianghlim erawh chu Bible zirtirna a mi Pentecost-a Thlarau Petera te pawn an lo hman tawh Thlarau Thianghlim dik taka kha a nem nghettu a ni ta. Chu chu kan Governor a ni tih thlengin vawiinniah kan sawi lang a nih chu.